Hi hei an bungrua te pawh a lo awm a kan hmuh ang hian sirpawlin in an khuh lek luk mai a hei aw hei tunah hian an nawr chhiat ni tlai dar nga vel a ni khual a thim lo deuh a an nawr chhiat ni zu July ni 13 tlai lampang a ni. Chuan court khan an ngaihtuah chho va, 2020 February ni 26. Khan court order a chhuak a, hei an ram a ni lo va, he mite pathum hi Ngurdai lo avana lian leh Lalremlian te hi an ram a ni lo va, eh an chhuak tur a ni tih thu. Hello hello, tunlai mite mamawh leh tha em em, Thuampui, Kelsa zawrhna bul kual zau lai, parking tha em em maiah Aizawl Optical chuan i tan dawr an hawng thar e, kum 35 lai experience lo nei tawn ni a. Tarmit frame tha leh mawi tak tak duhthlan tur a awm a, sunglass changkang, polarized thlengin kan nei a nia. Lens ti hrang hrang, power awm leh awm lo te, mitin vua tana tha, blue block, day and night bakah contact lens leh solution thlengin an nei bawk. Khawl tha leh changkang tak tak hmangin tarmit an siam thei a, an kut hnu a mawi na tha teh mai nia. Tlai dar li atanga zan dar sarih leh chanve thlengin doctor in a thut chilh a, inrinni bikah phei chuan nilengin mit entir thei nia aw. Rawn bel chiang la, rawn leng lut ve ta che. Aizawl Optical, Thuampuia, kan lo nghak reng che nia aw. Aw, tihian hei an nawr chhiat ni tlai lampang hian thla kan han la leh lawk ang a, helai hian report kan han siam leh lawk ang aw. Hei hetiang hi ni tunah hian rangva in ah an ping chho mek a kan police lam te chu an haw tawh niin ka hria a chutiang khan hei chu nawr chhiat loh tur kha nia hei inthum chu mam chho vek mai a a chak rangva te an nawr chhe chho vek a ni chuan hei ka sawi tawh ang khan helai hmun hi. Doctor Zarzoliana dawrpui veng niin ka hria chiu mite in hmun ram chu a ni a kum hnih chuang tal tawp mai in lo thiat ula kan lo sa ve duh tawh a ni tih ten an ti thin a an thiat duh lo a an chhuak duh bawk si lo chutiang chuan helai he dinhmun hi a thleng a ni nikum lamah te pawh an kalsak tawh a tiang khan tun hun hi a thleng chho. Ni ber in a lang a ni. Vawinia hian helai thil thlen dan hi court thu chhuak thlap ah order thlap hmang a JCB a nawr chhiat a ni tih kha kan han sawi hmasa a ni. Video hmasa khan kan sawi chiang lutuk lo kan lo hre thawi deuh bawk nen kan tawng na ngam lo tih kha min lo hriat sak ula hei tiang hi a ni. Ar te pawh an vulh nasa mai a a tam khawp mai. Tin hei motor eng emaw zat a lo awm bawk a khawiah nge an kal dawn an ni chu an ni helai mi ho hi hei an bungrua te pawh a lo awm a kan hmuh ang hian sirpawlin in an khuh lek luk mai a hei hei hi chu a thlang ber chhungkua te an niin ka hria hei an bungrua la tam mai a. Steel almirah te a ni chuan ka sawi ang khan saw lai sawn Ebenezer hospital a awm a khi lang khi new capital lampang a ni a hnuai khuan lui a awm bawk kan tih kha. Eng emaw zat an lawm a hei an hung mek a hrui eng hrui eng an kaih tawh bawk a an luh hleih thei lo in hrui an kaih thlap tawh a ni. Bungrua hi an thiar chhuak zo vek niin kan hria a kan hnung lam kan sir velah hian lo awm a anmahni hi khawiah nge an riah dawn tih te in luah tur an hmu tawh em tih te phei chu kan hre lo a chutiang chu ni khi a chhakah khi chuan in chhak ber khi chuan khitah khian a la dah a an la dah a bungraw thenkhat chu chuan ah helai helai zawnah pawh hian bungraw eng emaw zat a awm bawk a ni sawi ang khan helai hmun hi chawnpui ram a nia Ebenezer hospital atanga va lang lo chauh ah hei kawng kual lai chu ni lo se a va lang reng dawn tih kha. Kan han sawi tel leh a ni. Hetah hian in chhak ber kha a nia vawiin a an nawr tluk rup rup khi te atang hian thla kan la a chuan kan sawi tawng khan ni kum lam niin ka hria a khan an lo kalsak tawh a police lam niin ka hria court ah te an kal a an inkhing an inkhing a tiang khan an hriat dan a ni chu kan hre sual ang chuan min lo hrethiam mul a tin an kalsak tawh pawh khan ah engtin emaw pawn lamah te an la riak thin ni te an sawi a chutiang chu a kan hriat dan a ni heng lai vel ah local atanga an titi kan han sawi chu chuan khulai khuan chhungkaw pakhat chuan bungrua an load dawn mek niin kan hria ah. Khulai motor ah khuan an hlang mek a ni. Tiang hian khawi veng ang hian kal dawn kan hre lo va ruah la chu sur seng seng mai bawk si a. An nawr chhiat ni zu July ni 13 tlai lampang a ni tunah hian report kan han siam ve leh hrim hrim a ni e. Awmna tur te an nei hlawm a nih hmel hei motor an rawn kalin an hlang mial mial hlawm mai a khulai erawh kha chuan bungrua chhungkaw pakhat bungrua chu a la awm thung a kan hmuh ang hian hei an kaih vek tawh a ni. Khi lai khian khi ah bungrua thenkhat te an la rawn pu thla a tiang hian an bungrua te chu an la chhuak vek niin kan hria hemi awmin sakna chak rangva thing zai vel erawh chu an nawr chhe deuh vek ni tur a ni a tlem tlem chu lak tlak te chu la awm mai thei bawk a. Khi lam atang pawh khi an thiar thla mial mial a chhak ami kha khaw thin hmain an pan tumna lam an kal dawn niin kan hria a hei motor khi lai khian an load mial mial bawk an hmuh ang khian. Aw hei eh vawini ah puzara kan bulah hemi eh lsc nei tu pa eh a awm a an ni hi ka pu eh in veng hming eh leh hemi lsc in neih kum eh kha min han hrilh thei chuan. Aw dawrpui veng ka nia maw? Tichuan kan LSC neih kum hi 1985 kha a ni e. Aw a nih chuanin nia hei ih hemi helai in rama in sa tute hianin engtik atang khan nge helai ramah in ramah hianin in an lo sak tih lai kha i hriat theih chin a kha. A tirah tak chuan 2012 ah helai velah hianin Rora te an chhuah maw? Bag te kha an zar a, chu chu an ni tak chu a tirah chuan khi lai deuhah khian mi in duai an awm a ni awm e. Chuan tah hianin an han tia bag te te an zar a rora te an chhuah a, tikhan hun a kal deuh kha rangva te khan lo hmang chho a, ka nau din a hi heng lai vel kan te ber din a hi heng lai vel a tirah survey lai pawha. Lo kal kual vel deuh ber hi ania kein chu eh hna te kan thawk a ti khanin chuan ani pawh chuanin ah tiang hian ti teh su nakin zel a la tha lovang a la pawi ang an a tia an awi duh lova helaia rawn inzar kha an dil a ni an hmelhriat chhun kha ka nau din a kha ania Ani chuan in kan pawt chan lawk anga ka tah khanin ih inhriatpuina eh a helaia eh sa chu ni tho tihna a ni maw nge an dil a maw a ziakin min rawn dil ro a tia kan nau khan chu chuan ziak te pawn an dil a eh tichuan. Amaherawh chu dawt pawh a ni hlei lo. Eh tikhanin rangva te khan an lo ti chho va, kan hriat loh vang khan keini kan zu kal fo hman bik si lo va. Chu kan nau chuanin a tha lo hetiang chu fel lo ang nakinah te a tia an awi duh chuang si lo a tichuan an cheng ta nih chu helai khan maw ti mai ang ih hetia eng nge ni silpaulin zah tel te khan chu chu ih zun ek te khan lo inthlah dah a ni an ti hei chuanpui hian hrethiang khawp maw chuanpui local council te hian hrethiang a tichuan veng chhung kha ti tawp an tia eh chhuak turin an tia eh a a ram neitu te pawh hrilh lo a chhuah tir ngawt zawng an tia chuan kan nau dina kha an sawipui ta ani khan ah an awm hlenna an awm hlen hlei lawng a an khawngaihthlak alawm tian tunah rum rum hi chuan. Ah chhuak lo phawt teh se kha a ti ta. Ani chuan khalaiah khanin din a hriatpuina khan chuanin in chuan lo sa tho a. Aw in an sa ti a e chu ti rang va aw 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 ka ti ho te khan a ni. E chuanin khatah khan hei nge a luah man tih te leh khan eng chi kha chu la chuang lo ta. E teu na la luah lo chu a khawngaih vang mai mai. Aw aw aw. E a khawngaih vang mai mai in ti khan an awm ta min ti khan an lo ti chho a. Ah hun kha lo kal zel a. Tiang hianin kan lo kan fo hman si lo kha. Ih in khan lo sat a ih a ti teh tai su kan tia tah chuan he ni dik dawn lo kan tia kum sanghnih leh 16 ah khan revenue ah ka theh lut ta a ni hei kan ramah kan phalna la miah loin an awm a tiang khuan an awm a an hma min laksak ru ka tia chuan sanghnih 16 khan vawi hnih an teh a ni surveyor in. An teh hmasak zawkna ah khan in ram a ni lo ve, hei hi chu an tia show cause notice an pe a revenue in chuan eh ah revenue lam khan ah he surveyor pakhat hian Pu Malsawm ni tain ka hria teh leh rawh se an tia a zu teh leh a ngai tho hei in ram a ni lo an tia show cause notice khan pe leh a an chhuak duh chuang si lo a chuan ka tawi zawngin sawi a ngai a a thi stick a thi deuh a maw. Khatia revenue thu pawh awih lo an awm tlat kha revenue khan ah an luh lul bawk sia an sual bawk sia an mawl bawk sia an ti an tawngkam khan haw nih chu ih chuvang chuan court ah kal mai teuh an tia tichuan court ah kan kal ta a ni 2019 a ni ta in ka hria court ah kan kal ta tichuan court thu kha chhuak ta revenue thu ah revenue thu rawnin court ah kan kal ta district court ah maw. Tichuan court khan an ngaihtuah chho va, 2020 February ni 26 khan court order a chhuak a, hei an ram a ni lo va, hei mite pathum hi Ngurdai lo a Vanlalliana leh Lalremliana te hi an ram a ni lo va, ih an chhuak tur a ni tih thupek kha chhuak ta. Thla thum chhung hun a pe a ni court khan maw? A thla thumna chu May ni 26 2020 kha a ni ta. Mahse, kan hriat angin 2020 April vel atang khan Covid kha leng chho tan ta, social distancing, lockdown tih te kha awm ut ut ta. Tikhan 2020 kha chu khatiang kha kan nia, 21 pawh khatiang khan Covid a ni bur bur a, 22 kum tir velah khan Covid kha chu an ziawm ta chho kha a nia. Tichuan court proceeding pawh kha chho leh zel a, tichuan thu khan awih lo zel a. Ani chuan khalai kha kan pawt chat lawk cheng a, a thui hmain hei high court thleng te in thu kha an kal chho ta vawiin pawh Guwahati high court thu in helai hi thu pek chhuah kha a ni ta a ni. Chu chu lai chu engtin nge khami high court ah khanin nangmahni khanin in han an theh chho nge khalai ah kha. Ni lo e, i district court ah khan thiam kan chang thin a maw zel a. Chuan anni kha High Court ah an zual ko ta a nih chu tan a, tichuan High Court khan an ngaihtuah a, hei court te chu kan hriat angin thil tih zung zung thei khan an lo keimahni case ni lo hi case dang an ngah lutuk court chuan High Court a ni emaw District a ni emaw tiang khanin an tia hun kha lo kal zel a, ah tawi zawngin sawi zel ila High Court khan ah khan an chak lo a ni tichuan an appeal nawn leh a High Court hi ngaihtuah nawn leh an chak lo leh a. Tah khanin eh tah khanin High Court pawh khanin a in la ti duh nih chuan Supreme Court ah a ngai tawh an ti a chuan khami court order chhuak khami beh chhan chu ti mai ang khami court order chhuak khan District Court khanin. Ih chhuah tirna tur eviction order kha chhuah leh ta tichuanin ih Janua July ni hnih hmain an chhuak tur a ni tih kha a ni ta. Chuan July ni hnih ah khanin Magistrate nen Police te nen kan zu kal a, tah pawh khan an ti ngial a Local Council te pawh an khua leh tui te kan nihna angin an fel khawp a an lo kal thin a, eh tah pawh chuanin Ka inrem mai dawn emaw kan tia, a hei chhuak teh u, in bungrua tih chhiat te hi zawng ih heng hi tih chhiat ngai lovin that takin chhuak ula tih khan peaceful eviction tih khan nia thuah pawh khan peaceful taka eviction tih tum khan magistrate pawh kha a kal a ni police te nen khan tah khan a thei si loh avang khan report kha tikhan court ah khan pek leh a ni ta court khan report pek tur a tih avang khan chuan court khan January oh ka tih palh July ni 13 ah eviction tih tur a ni ang a a ram neitu hian khawl hmang pawhin a ti thei ang ih magistrate te Police ten an assist ang a tia. Force pawh khan tih chung kha awm awm nem kha tah khan. Engtin a? Force pawhin duh leh Aw aw chuta an awi loh phawng chuan by force in an ti chhe thei ang tih kha a ni ta. Chu chu nichin khan ih magistrate pawh khan an sawipui a mahse an tan ngaina tang sa tun hi kan thleng ta a ni. Aw nia nia tawi zawng thleng ta hei. Hemi hi eh chhungkua in pakhat pahnih pathum a ni ta an ti a ni thil. An ni hi nu nau te naupang lehkha zir te pawh an awm ni hian kan han hre ve lai a kha. Helai hi nangmahni tan chuan khawngaihna te la tih kha a ni kan ring ve deuh hlek a. Chu chu nangmahni lampang hianin ih hei an awmna tur lampang te ih tianin ih in ngaihtuah sak ve deuh nge ti lai hian mahni awm awmin hetiang nangmahni engtin nge khalai kha Khawngaihna tel a in han tih laiah khan engtin nge i nangmahni in ruahmanna in nei sak ve em tih lai kha kan hre ta Khawngaihna tel han tih a i peaceful peaceful eviction tih kha ni maw? I an lo tan chuan by force in tih a niang khawl nen tih kha ni ta. I nia an ni te chu an khawngaih thlak reng tho a marawh chu i khawngaih an khawngaih fuh lo ve ni hi te pawh min ti thenkhat chuan maw hmana kan lo khawngaih tawh ih kan nau ina an khawngaih thlak em mai tun vut vut ah chuan chhuak lo rawh se a lo ti a kha 2022 tih chho velah maw eh kha kha a nia. Local Council te pawh eh a hming te pawh an sawi mai la Pu Biakthanga hun lai an boral tawh a eh khami ho te pawh khan tin eh mi dang te pawh an zu hrilh tawh a mahse an awih ta lo kha nia maw chu chu tun tumah hi chuan nia an chenna tur tih lam kha chu keini chuan kan ngaihtuah lo tin nikum kan sawi lawk ang a nikum June ni thum ni ni ka hria a Pu Pianga eh Youtuber thenkhat pawh an cover tlat. Aw kha kha eh kha nge news chu thar tih te emaw ni khan te pawh khan an cover a maw ka tah khan ih chhuak turin an tia an chhuak duh lo kha ih kha police ho khan an chhuah tir ta an kawng te khan kal hnan ta maw khatah pawh khanin an hre reng chhuak tur tih kha chu maw rei tak an chhuak hei tunah pawh Court order hnuhnung zawk chu atangin ni 13 ni 13 na chi a ni ta. Vawiin hi court order hnuhnung zawkin a hun a pek kha a nia maw? Chuvang chuanin nia a thu ah pawh in the interest of justice tih a nia. Chuvang chuan keini tan chuanin ih court order pawh zah lo, sorkar thu revenue lam pawh zah lo, police pawhina leh local helai veng chhung nu leh pa local council te pawh an tih pawh awih lo luh lut tlat a kha chu precedence kha a awm thei a nakin zelah pawh a court tur chu engmah a ni lo eh ti hian awm lui tlat ila awm lui tlat sela awm lui tlat awm lui tlat ula tih ang a kha court kha nep zo vek dawn a chuvang chuan court thu takin a interest of dan ang takin aw justice eh dikna a lal theih nan. Tina ang a nih chu maw? Chuvangin dik lo zawk an lal zel kha chuan mi dik lo hian huang tau zel dawn. Chuvang chuanin keini khan kan dikna hi dan ang taka court rorelna hi tih tlang kan duh a, kan ram a ni bawk a. Chuvang chuan tun tum hi chu ih kan dawh rei tawh a, chuvang chuan a tun tumah hi chuanin hei hi chu a tawpna ni rawh se tih kha a ni ve tawp mai. Nia hei. Eh nichinah khanin eh status ah kan hmang a kan ram hi leite in phal lo maw te rawn min rawn ti fiam a hemi in ramah hi eng enge ih kan han hriat deuh danah phei chuanin eng emaw mall. Engemaw deuh sak nan te pawh khan tum deuh a ti chu dang te pawh khan kan han hre duh eng nge helai hi engtiang a hman tangkai nge tum deuh dan deuh rilru a in lo sawi tawh dan te pawh awm chuan mi hriat Ta se tih vel kha nia i thil engmah thu tu thu tu na tak chu a awm lo amaherawhchu chu helaiah nia engemaw i thil khawtlang tan pawh leh mipui tan pawh thil tangkai tur Lehkha tih ang chi te pawh ni mahna le chhungkaw in kan la sawi tlang ang maw hei chu la tih chu kan tum alawm hei kan dawh rei tawh a kan kan thlak lo rei tawh a tikhanin uluk deuhin ka ngaihtuah ang a eng berin nge kan tih ang lei ah ni ei sawi ang khan lei ah te pawh min min dil min dil ve tho mahse a ngaw ru hei chu nu leh pa te atanga kan ru a ni ve a ih lei hi zawng kan rem ti lo e. Kan tia leiah chuan min rawn dil thin. A ni chu ni. Ni chuan maw? Chuvang chuan a ngawi chu kan tia tun tum thilah pawh hian pa ka kan pa te nu leh pa te ina min lo pek ve ania an thlarau pawh hi zah awm a chuvangin ih hei hi zawng a tawp thleng hi kan tang daih dawn a ni tih kha ka khan vawiin hi kan thleng a ni ber mai a ni chu. Nia, hun tha tak mai an pe a, lawmthu kan sawi mawlh mawlh a. Tichuan thiante hian zawhna nei chuan tawp nan. Zawhna kan zawt ve leh lawk cheng a, rei deuh tawh nan thla hran awm viau na, nikuma an kal sak hun vel kha min han hrilh sak thiam tin an kal sak hnu khan engtin nge an kal Ni khan kan hre sia engtin nge an khawsak helai hian khang te kha ni thum nen ka hria maw kha kha an kal sak ni khan kan hria helai hian an la khawsa tho sia khang vel kha a story deuh kha mi han hrilh sak them an kal chhungah kha chuan an khawsa lo aw a hnuaiah hianin sirpul in te an zar a maw a sir velah hian tikhan an zar a tah khan an khawsa tin ih saw a pian ta ber in pawh saw an mak pah te an nia maw ih tah pawh sawnin an khawsa ni maithei kan zu chutin kan zu hre kil kel lo a mahse tah la kal kha chu an hawng lo an hnuaiah khan bag eng lo te sirpulin te an zar a ni. Chuan ka han zawh leh duh chu zawh chi ni nge ni lo phei chu ka hre lo a kan hre theuh tuna rinawm a anmahni hian LSC an lo nei ve. Nei lo e. Khan an sawi a. LSC nei hauh lo. Nei lo tiraw. Surveyor te an kal pawhin Mahse kha la khan enge in an khing ve chu an awm engtin nge in khing zawk kha nge kha kha. A keimahni in revenue ah Aw. Kan zual ko a revenue in chhuak ro Aw. Pass pawhin nei lo an tia. Aw. Chu chu revenue khan a tawpah khan court ah kal mai teuh an tia. Aw. Court ah khan keinin kan zual ko ta a ni. Revenue thurawn la in maw? Aw e a ni tak chu. Umm aw e inkawmna hun tha tak min siam sak a hei a dawrpui atangin rawn kal vang vang a vawinia te pawhin in cheng hnem viau in ka ring a khalai kha khawl hman man te leh helai le hnathawk te kha mi han hrilh leh zawk thiam eng nge tlangpui. A ka hre miah lo kha kha. Aw. Hei khawl te kha chu a man te kha chu kan pe e. Aw. Ve na aw hei ram hei kan tiang vel kha kan tia. Umm. A suma kha ka pek a ni lo maw? Aw. Tikhan a thenin kan naute thenkhat kha an lo pe a. Aw. Hei a tawk fang an ve pangngai kha chu sen ve na lo theih a ni lo kha ka sum. He a nangni pawh i sawi angin a rilru a nuam in ti bik lo tih kan han hria a khawngaih nasa takin la nei tho tih kan hria nangmahni leh helai in nei lo luahtu te in inkarah pawh ah lo inngeih chho zel ula an ni lam pawhin in luah tur tha deuh te lo hmu sela tiang helai hi lo inngeih to ula kan duh khawp mai duhsak nasa ber an hlan che u awle thim ang reng tawh khawp mai ruah sur seng seng a an in load mek a kan hmuh ang khian khi pick up ah tiang chu a ni. Sur sung sung mai a khawiah nge an riah dawn pawh an la hre mang lo thenin tiang chu a ni hei thim thla ruih tawh mai ruah sur sung sung mai a umm hung vek tawh a rangva in chuan hei hetah hian motor pakhat lo in load bawk a bungrua te dah mek a hei. Aw ti hian khua thim dawn tawh a hei helaiah hian kan han duh tawk dawn ang a hei ah an inthiar nuam tawh a then chu a then chu khi lai te pawh khian a lawm a tunah khan kan kawm zawk kha inneitu Pu Zara dawrpui veng an ni a ah helai kan duangin hun ah a tam lo va. Kan han kawm rei hlei thei lo va, a tlangpui chu kan han hre tur a ngai la. Tawngkam kan thiam lo a, a hriatsual te pawh kan nei thei keini te pawn ah kan thu zawhna te pawh fahrah viau mai thei a mahse min lo hrethiam ula tihian a then chu khulai khuanin a thlang berin ah khuan an awm khawm a helai chhungkua thenkhat te a chhung rual tak an ni ringawt mai ni chutiang chuan an awm a a thenin an chhungte an fin dawn a chutiang te chu kan hriat dan a ni bungraw thenkhat te chu a lo awm a helaiah. Hun tawp kan han siam a ni e, min lo thlir tute in chuan kan lawm e, in za vaiin kan channel hmasa kan sawi ang khan eh chiang lutuk ah thil han sawi buai buai hi kan inthlahrung kan hre thin tih kha min lo hriat sak tun ka ngen cheu a ni, in za vaiin min lo en tu zawng zawng ten ah min lo kalsan lo kan content hrang hrang te min lo thlir sak zel turin ka han ngen cheu a ni e, in za vaiin bye bye vek ule. I want a feeling. Toyota.